National Highway a lang that ruih mai a hei hi Darzo thlir chu ni ta a ah kan thleng dawn kan la thleng lo deuh ka lo sawi advance deuh mah mah ah tunlai a zo a boruak han nawm dan chu e a zo vah mai a a thleng pawh sia boruak altitude sang boruak han khawih ila kan zangkhai em em mai a ni hmel pawh hi a tha sawt zel heng a kal chuan mahni rau rau ah chuan hei dar zo tih rawn tar ta kuau mai le chuanin khilai tak khi a thlen chhuah dawnah hian view a awm a en lawk ang a kan chawl lawk ang umm saw kan thian te pawn min lo nghak saw pi suitei te pawn min lo nghak a umm hei a view hi a thui vang vang khawp mai khilai khulai khilai chho a lo awm khi khawi khua nge e zo bawk maw zo bawk ania khu khu chuan e khutah lunglei pawh a lang tawh lo khu khu a lang a. Chuan lei te lang bawk a khu. Nge rawp uaiin ka han thlun zawm a ka han tawlh thla per per mai tur ania hmun. Nia nia han ti la a rem em Mizoram chu maw transportation hi hei sum chu. Kawr kha chu nei se chuan e engkim hi awl thei. Enteh heti lung leh kan kal te hi kawng chu awm sen a chuan heti hemi tlang bul thuam hian kal a sawtah tawipui chu awlsam te in kan lut leh thei sia maw. Chuanin khulai khu tuipui a lang bawk a chuanin. Umm eng nge ni kan tih kha romei romei hi tlemin a zing deuh ruih mai a eee engmah te u nawm hmel dan chu nawm hmel dan chu engti pawh nawm dan chu a nawm hmel tih ai chuan hmel ni lovin a nawm dan chu tih tur a ni ta nawm dan chu nawm dan chu. Chuanin Zobawk te khutah khuan lunglei umm helai tlang chhi umm tlang chhi umm chuan lei te ni bawk a chuan khulai a hniamah khuan tuipui khaw khulai ruam te khaw tuipui ania. Chuan khawi lai nge thil tlang lang na chu. Saw lai saw maw thil tlang maw saw lai saw. Hei he a lang turu zia chu. Hei enmah tur hi heti a ni khulai khuan tuipui khu tuipui khu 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 he tuipui hi sawtah Burma ram sala chhuah a umm lawnga ih englo eh an inphurh thlak leh na sala chhuah a lawng ho ina an thiarna tuipui tho a kha hei hi nia hnar dar zo kai tuipui kha. He nawm hmel lutuk a nuam a nuam lutuk tih zawk ang chuan helaiah hian hei chawlhna nuam deuh a awm bawk a hei hei an siam nuam lutuk tah hian thut vang vang thei a kan hmel pawh tha sawt zawt hetiang boruak a kan awm chuan kan zangkhai chuan engpawh ni se kan thian ten oil te min lo dawh san deuh reuh bawk sia chuvang chuan kan in unload vat chu ngaih hmel.